ole ama sain ngai thla tur zong zong te chibai kan buk le vek chawa tan thu toy kan ngai thlak tur hi aziap tu MP a ani e he Peter damlo zet hi chuan chanchin anga ve chiang ani then khat soidana phei chuan zanria hian amun da khum atangin alo tho chuaka thenom khoweng tetlo in an ran bul ar le bokte ati thai kualin an rak chel chul thin te antia ma se chu chu ani arinom lo achan chu ani damlo thi trep to mudrei lutuk wanga betsor anung jang thla po pan cheluai to chu zanria thoa kholai le thu chu om hau lawang ma se I hanti dai teang athi don ma zan ni chu an kum thlang huan mong rom huna atap tho man thretlat chulai rom hun bul naya an ning soi talo maila te chuan azan khanna chuan zandar som pani rik don vela lung chedewa tap ni om tak hi an ria ma se zo te hur rama an ngai maya ari vak lo bok nen ma se ahun ngaya atuk zana chuan aron tap le ta chumi zan po chuan zo te hur rama an ngai thowa seiro kherten an han per hiala ma se in nei tu panu Peter ve tho zan jun chuak lo tho chuan lo hre ve in ngoi ro chu thap thom chu zo te rol ani lo ui o nge yani ati ta ka chuan aruk takin an hlau hlom khopa ma se reiwak lowa chuan thom chu are vele mai buka seiro khera an per wang te po chu ni hiang ole soineu ne ule ti thang vel lam ai chuan khamizana thil lo thlen dan lama kha ni han lu tai tiang zanri ei kham chuan kan kom chakpa min thil angin chu Peter dam lo chu azual deu awangin leng chuak hla lowa tlangwal pani thumin menpui tura min ti angin kan thian thum chuan humdanga nula rim lo chuan dam lo ina chuan kan om ve ta chot maya hemizan hian karen kha kan nei lo le ngal ni puilai ti taka khuwa chu alum hrep le ngala zandar kuwa vel bora chuan in leng zual pui chu an ho to hloma ma se keni thian thum chu engemo om tak ten ti in walu pa ten ri pui tura min ti angin andap chuata chuan table lamp eng hnuaya chuan playing card te kan khel mai maya an in chu alen wak lo baka man lai ve tak kha ani a kan pia kilama chuan dam lo khum chu oma dam lo chu ta chuan akelam kam kan deu au chung hian amua anung jang a pan sat to awangin alulam le kelam hi an kam kang deu ani dam lo chung te po an chaw tlang ve deu to bok nen keini pathum tlangwal pathum the tho kan om ve wang te po in an thlam wong te po chu aniang an mu hil to nge ni an re deu raya keini thian ho po chu thom dim tak chuan zial zu chungin andap chuada chuan kan tulzal hloma eng ti thim chuang lo chuan kholum nen chun lama na kan lo thokha deu bok nen eng tiklai hian nge kalo muthil ka hremi alo kalo ching sek ni turni zandar eng zan nge po ka thiat lowa chuan ka thian pa pakhat jok chu ring mangkheng hian ron rak thuta ke po chu chople chilin ka har ngala kan zuang tho deu zoka enge ni ta kan hanti chuan ka thian pa chuan kamang lama thil thalo kalo mulo mole ti in za mel tak hian alo soya chutia tlangwal pumpa han rak wak ta ka chuan damlo chung te po chuan lo har hloma kaini po chu ho to ro hei zan lai ani to eng em kan tilawang naktu ka na tho te in ngai om sia intia han ho chu kan re viau maya ma se kan thian pa au chuak ber chuan engma kan soi ma chuan nie eng em in nilawang naktu ka kan vokin chuat thlak ka ngai sia tiru itin to mayang u hoi hom deuh hian alo tia zui lo chi po ani tabik lowani chun lama ei chop zonga in hlo pave mai kan ni bok si ti chuan manin lampan theu chuan kan hota a atuk jing khowar don hnaya chuan kan dam lo men pui po chu a pei lo tange nge a kan thian ala kha kan hmule tami alowa chuna than laina chuan apal dewa kanin hmuwa ta chuan thilom dan chu ti hian a soita ani
ni zan khan ka lo ching seka chutia ka lo thin sek lai chuan ka mong hi thi na ron chem heu ang hian a tho hiawa ka zuk en thak nak chuan thil phe buai hi ka hmuwa a phet na lama chuan rang mang theng hian ka han hoi phei ve ngala kan dam lo men pui khum lama chuan a topa ta chuan lo po kala hlau chuang lo ma se dam lo pitari ka han mel chi chu ani chuan a khuma mu chung chuan min lo then khum thoa ta azet chuan ka hlau lu tuk kha ka ron rak tawakani ti ta ani ole heti zong hi tun tumata na kan ngai thla kho thei chu ni e ngai thatu zong tan hen alom thu kan soye